hian hei expiry ah pawh ni se hei hi a dik a a ping hi hemi hi a dik lohna kha company tanga an tih dik loh kha kan hriat a ni maw tiang kha a ni a hemi pahnih hi chu chu thil awmzia a ni a hmang tawh te pawn chhiatpuina. A note ve khan expiry date kha note ve. E. Expire date kha a note reh nih chu. E a note reh thin a maw? Umm kha mi kha note reh a. A ni leh nangmah i thawh lai khan i a expire date a nawh reh chu a deliver tir che em? Tir thin e aw, deliver tir thin e. Umm a ni leh a tirah a expire kha aman a ti reh nge nangmah a ni a ti reh tir che u? A expire kha chu keimahni min ti reh tir amah pawn a ti reh a ti reh a maw? Kan hnathawk bang kha a kudamah khan englo a product dahna ah khanin khatah khanin a hnathawk ho te ho kha min ti reh tir a nih chu. Chuan amah pawn a ti reh ta maw? Chuan thil post a ama hnathawk te pahnih ina an sawi tih pawh kha an hre famkim vak lo maithei. Kan hun laia thawk ho chu tunah hian edit a hial a thawk mai thei ta hre lova a bak chu kan bang vek tawh maw? Hun lai thawk ho chu kan bang vek tawh a. A birth certificate hman hi a hlui tawh a nih chu a te kha ta tiraw? A te kha ta a birth certificate hman hlui tawh lutuk a nih chu. Keini pawh kan birth certificate hman hi a lian vek tawh kha a nia. A birth certificate hi cheng za leh theih chin hming sign vek sa maw? Hming sign vek sa. Khami keimah hi kan fill up chawp mai theih ka tih ang chi kha a nia. Hetiang lai Mizoram a piang leh sei lian a ni lo hrim hrim a maw amah hi. Sanghnih 22 February thla atang khanin tuna August pahnih khi tan ve ta chauh ta. Keini kha March March thla hi sanghnih pahnih a thla tak chu ka chiang tawh lo chumi kum a thawk thawk chu ka ni ta. Chu chhan te leh a tuna a hma a manager a hman chhan te leh a remchang hian lo thawk hmasa ta maw? Chu chuan Aizawl pumpui in bial ta. A indaih lo an ti avang hi mah a rawn sawm belh ta. Chuan khami khami dawrpui vel thar atanga dawrpui vel tharah hian a pi leh pu ten a awm ta maw? Chu chu sawtah khan bungrua vel kha inchhek ta teuh ta kha kha a pi leh pu te fapa ni miah chu ka ti a thlamuan a nia lal thlamuan a nia chumi ah chuan a inmil vak lo a ni. Kha vang khanin in luah tur te zawng zawng thin a ni. Chuan keini lah ka ti ang tih takah erawh kan tia a tak leh ni a pari public velah ka tawm ta chuvang chuan tah khan A pa Republic velah in luah tur chu kan ruahzawm sak ta nih chu maw? Chuan in luah tur chu kan hmuh sak ta mai ta. Chuan dawr tih vel thar a pian dawh kha a kha buai ta chu. Pi leh kha la a buai ta. Keimahni local council te kha la in neitu te khan pem leh kha kha tawh kan pem leh kha te khan phut bawk sia. Chuan mara chu anmahni velah khan a thiannu pakhat Lunga hming chu ka hre chiah tawh lo nangin tuna chu kan kalpui ta an veng local council chairman inah chuan maw mah anmahni khawmthlang deuh lawk chu a tho ta chuan tah chuanin a unaupa te tih pawh ka insawi alawm tah chuanin mara chu v local council lehkha che chu kan la chhuak thei ta yma leh yma leh kohhran chu kan la chhuak lo ta hrim hrim ta maw. Chuan VC lehkha pawh chu keimah kan VC lehkha pu kuk te hian chu keimah submit ngei a ta maw? Chuan hei lei pa chu min dil a, a thlalak te pawh kan thawn ta lem lo in ka hria a, tiang vel chu ni ta. Chuan chumi ah pawh kan vengah pawh chuan thla hnih khat vel bak a awm lo vang. Chuan chumi kan veng a awm hma chuanin chu chhan te ka tih manager a hman pa tih ah chuan a buk rei kan stock ta teuh ta a ni a pem hma chuan maw. Chuan chu chhan te te ina kan in seng hawn lai chuanin pem lehkha vel neih tur a tih vang khanin a innei chu pa turin maw. Tah chuanin an vengah khan an dil ngam ta chiah lo a ni. Dawrpui veng tharah khan chuan chu a thawk ve tho kan thianpa Remsanga chu Phengzawla ka nu leh ka pa te nang te ka nu leh pa te dik tak chu an ni chuang lo va. Chu mite bulah chuan min han kalpui rawh a ti a, pem lehkha ve chuan lak a tum a maw? Chuan chu chuan a han kalpui a lehlangin chuan tah pawh chuanin pem lehkha pawh chu a han la thei chuang lo nih chu. Thian zawlah pawh chuan maw chuan beidawng a rawn haw leh a tah chuanin Dawrpui veng thar ah chuan chu a thiannu chuan be nge se run dung tih ang deuhin ih an local council chairman chu lo bih a takhan han dil chhun chawm chahal ta ha tak ema pawn hetah hei a para rawn awm dawn a a u ka nia tih te ka insawi tak e tiang chuan min pe phal ta hram ta chu bak chu pep leh kha phei chu a ni lova a product ho a phei chu maw heta kan venga a hming khami a product a bel tur kan print tir pawt tap alawm. E nangmahni bel chawp deuh vek maw? Aw keimahni bel chawp deuh vek alawm a product hminga a product hminga khami tar ho te kha chu keimahni bel chawp deuh vek alawm. E khai a. Chutia tih chuanin thil hi kan sawisel duh lo ve mai lo. Ama bulah kan thawk a hlawh kan hmuhna hlawh ama bulah kan thawk a hlawh kan hmuhna a nia kan tia kan sawi duh lo mai mai lo. Tikhanin deliver manah nitin petrol man cheng pathum te min tum sak ta. Hlawh sing khat te min pe ta. Chuan tikhanin lungchhar chhunzawm zel a. Zingah hian sumo hi zo kawt a sumo ah hianin a bungrui a rawn thleng thin a, chu te chu chhan te chu kan va lam chak thin em aw. A ti anga zing tin te kan va ti avang khanin thla khatah te sanga te min dap sak em aw. Nakinah chhan te number chu ka rawn pe che lo phone ka chin dawn nia. A ni phei kha chuanin chhan te phei chu a nui zang ngawt ang. A phone te kho chungchangah te chuan maw hemi nacha nacha set a tih te pawh kha a nacha set a kha sah bun a kha zo va an nacha khrim a kha lawm sia ginseng sah bun te kan chawhpawlh mai mai zel lo. Aw oi chu chu customer ten an lo hre tawh ngai lem lo tih na mi? Hre tawh chuang hlei lo keimah hi kan sawi tawh bawk keimah hi kan sawi bik si lo a. Kha kha aman nangmahni idea in in ti tawp nge aman tih aman i a tihpui vek Aw aman ti ro tia kan ti ve tawp mai. E a hlawm hle mai a tiraw. Aw. Aw chuanin. A tirah chuan dawr a nei lo hrim hrim a maw. Aw. Chu a pu te inah chuanin a in beng a in beng bel tawp ta anih chu. Aw aw. Dawrpui vel thar a pu te atang chuan keimah te pawh kan deliver chhuak ta vek ta. Um um. Chuan chumi atang chuanin a u te nen ho a in tih thiam loh deuh vang chuan chu kan veng a Republic ah chuanin in luah tur keimah nen kan luah chhuak chak ta maw. Aw aw. Tah chuanin a in beng bel ve leh ta. Chutah chuanin ih a inneitute khan ui vul an phal loh vang a ni mah khan ui vul kha chak tlat bawk sia maw? Ui te chi kha lo vul a ni. Tah chuan a ingai thei lo a, ta tang chuan Chanmari ah Chanmari Baptist biakin bulah chuan a insawn phei ve leh ta a ni. Tah pawh chu keimah ni kan la thawk vek, chumi insawn pawh chu keimah ni kan pui vek ta maw? E chuan a hrim hrimin in thawh ho tir chuan pem lehkha engmah nei lo a maw? Nei nang kita tang ral tlai rawn chhuk thlak kha a ni ve mai a. E mahse birth certificate a birth certificate birth certificate chu a neih dan tak chu ka hre chiang chiah lo va amaherawhchu a birth certificate ve dan pawh kha India kawl leh tui ka ni ti tlat chung khan a nu leh pa chu Burma an awm daih tho bawk sia. A product zawng zawng hi maw Burma a nu hian a rawn thawn thla vek zawk. Chuanin khitah khian Tiauah khian maw? Tiauah khianin khimi Tiau gate khi pal tlang lovin luiah a rawn phur thin ta. E in lo va chang thin mi? Ai, keini chuan sumo hetah i power house ah kan lo chang thin ta. Chuanin power house ah kan lo chan khanin khilaia Gate kai man an tih khi kan thawn chho thin. Aw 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 aw. A pawisa in maw keimahni kan han thawn chho thin. Tunah chuan a nute pawh i Mizo i Mizoramah hruai vek tawh te kha an tia. A chu chu ka hre lo. E e khalai kha chu hre bik lo. Tunah a hre hre tawh chiah lo kha chu kan thawhna kha chu kan ban kha sang hnih 23 ni kum chu kei pawh a ka Shillong kal hlai lo lo ban ni ni a ID card ka buaipui sak duh lo vang chuan maw. Aw nga tinge ID card tur chu i buaipui sak duh lo chan. Ah buaipui ngaihna awm lo lo amah kha khawtah dawrpui veng tharah pawh ka ti khawp khan a tlang thla lo a kohhran lehkha leh uaimi lehkha pawh kan la bawk si lova hetiah. A product chungchangah khan eng nge a dang hriat belh i nei em? Hriat belh an tih tur chuan a product hming taka chu ka hre kil kel tawh lo na ang emaw chu e khai phuah chawp belh chu kan ngah mai kan ngah mai ka ti ang chi kha chu. Amah khan phuah chawpin a ti tih kha ama siam chawp ang kha tam a ni maw? Chu na cha set ka ti te pawh chu a sah bawt a nia chu ti chu a in set ve teh reng mai bakah chu a sah bawt a kha a zo ta. Khami a cream a kha la chuang hnur ta a ni box ni te la chuang ta a ni. Khami a kha sah bawt nen khanin kan chawhpawlh ta maw chu chu kan zuar chhuak leh ta mai mai la. A ni leh product dang kha tih hun lai kha chuan a ei ei chi ang vel kha la supply lo tihna mi? Supply chu eng i thauna a tih khami thauna cream a tih ah kha ei chi kha khami kha a hming kan hre lo a chu chutah kan vengah A hming tu kan print tir a, kan bel chawp alawm. E, chu chu in print tirna hming te pawh i la hria em? Hria e. Khawi lai nge? A lar lutuk a ni phei chu khi hemi i eng nge ni hemi phei chu hemi art lampang hian tui hi nia tun hma atang tawh a nia ani chu senior tawh a nia maw. A ni leh maw? Khalaia kha engtin tak nge ih ID card vel chu a siam chhoh tak kha in siam sak duh tak si loh ah chuan in siam sak tak si loh ah chuan engtin nge tih le? Chu a tirah pawh chuan chu a manager pa chhan te bank account te hmai ah chuan a phal si lo va. Umm aman bank account a nei lo mi chu tih lai chuan? Nei lo va. E ngati nge a nei thei si lo mi? Chuan aw a ral tlan ni vang a nei thei si lo lo. Khami ka chu tih lai ral tlan ka ni lo tih ang reng bawk se mak ve. A pu te bulah ral rawn tlan a rawn sum dawng alawm. Chuan a manager a hman tak Chhantea chuan Chhantea chuan hman tir phai si lo ber a kau na kha maw? Ani pawh chu chuta ram chuan inti thiam lo tho tlat a, ani kha ba chu a manager Chhante chu ban hmasa ber a maw? Ani pawh chu ban hmasa ber ta a inthiam lo tho tlat a chuta ram chuan maw? Manager a hman tir a, chu a tirah phei chuan chu Chhante te chu bungrua chu kan stock vek a ni chu. Engkim kha maw chutah chuanin product zawng zawng pawh kan la chhuat a chuan sem chhuak ta vek thin ta. A inchhung bungrua zawng zawng pawh kan veng a para inluah tur kan zawn chuan a inchhung bungrua zawng zawng pawh keimahni bazar sak vek a la. Khalaiah khanin a product chho ah khan a expiry date ah a vuah chawp a chu maw ti mai ila a bel chawp ang chi chu Mizoram an siam ve thiam an siam ve thei mi? Chumi khami khami thauna thauna damdawi tih a ei chi kha hei chumi chu khami kha hming a hming ah khan phuah chawp ta keimahni khan maw chumi a hming kan phuah chawp a chu a sticker a kan siam tir ta chumi chu kan bel ta zawk a nih chu khami a kha maw a expiry date ti reh tih vel te i bel chawp ang vel te kha i nei lo mi? A expiry date chu khuh vek tho kan thil bel kha chuan maw? Ei a khuh a khuh vek tho si. Khuh vek tho. A chhan chu a panga leh a chhin a kan bel ta a ni. Aw. E. Chumi a hming kan phuah chawp a kha maw? Aw aw. A damdawi hming ho hi hmun tum atana hmun khat leh chan ve chan ve ve chu keimahni nena hming kan phuah chawp hi ti mai thei a ni. Kan bel tir thin a chu. A ni leh ka tih lai khan rawn thleng a ho kha nangmah an ei ve ei dawn ta le hlau ve deuh em. A kan ei ngai lo hrim hrim. Tak chu le. Kan hman ve kha chu a perfume ho a perfume zawrh ho kha ni mai a kan hman ve chu te chu. In hman ngam ve kha chu tiraw. A ni leh mi miin chutiang chuan ni lo tin lo ta si chhang ngam ang tiraw. Mami. Mami maw? Aw. A rawn tih ngam ka ring lo. E. A chhan chu.